Operation room a doctor te chuan dam lo boy pui mekin car accident wanga hliam tua ran ni a van duai thlak takin an hliam anat em wangin an nu pa chuan an chan thei talawa operation room atanga anin nor chuak chu an fanu chuan anu le pa chu lung che takin alo aw ve lom loma voile khata anu le pa arwala chana wang chuan me cheno pang chuan rilru lama hun engi mu chen chu har satna anei don ba ka enkol na chatak do na ngai thote chu doctor chuan soye anu le pa chan ta ka wangin an chung ko thian nai takte chung kwa chuan fa atan enkol zui chu an tuma an rilru chu siam felin an fa pa te po chuan chu me cheno pang chu eng tiklai powa a enkol reng tur thu chu atiam zuya nian fengi chu tui takamu in amumanga chuan alo star ruk ve em chin khinyo chu mu in hun nuam tak an lo mangdun meka chuti lai chuan a alarm ri chuan ti harin mitcha aburan anu le pa mutir turat hal fengin anu le pa bula aru ma una pa lo mu ve zia soi tum lai tak chuan muyun chuan fengin tuk chuan a siam sak pe lo thu chu alo soi khal fengi chuan ani lo thu soin an pahni chuan anin hnyal zui le babba pa anu chuan ni som ni chung lek chip nein an sin chuak dona an unaw chuan loin haw lo tur ti in fengi chu enkol thaturin a shila muyun po mi pa zo ka ni a meichia king boy reng lo tur chuan shilin fel taka lin kol chu an ti top zui ta dai an unaw chuan anin mel rum zui ngang maya muyun chuan ishiamo min enkol chale ro nangpon min ti boy reng su ati chuan meichia nya mi meichia chaw lo man ti alo ti le da ya chuan lo ngai thei lovin ei tur chu aru ma pe mai tur chuan ati a na in pwa cha angai wangin fengi ero thiam thil tia soi tu reng chu anei ve me ulawa muyun chu aroma ei tur chu pele tange nge in a sia muyun nan ei lai chuan alo zui le ta zela fengi chuan alo ngai thei lo lutuk fengi chuan ahmalam huna ati tur swang to a ahma sabera chuan school a chwa huna college kal ni ve in apani na chu alo du ruk ve em khinyo ne na anin kar soi felani chutiun chu thom nei mi alowa aruma thu te chu asoi le ta da ya chuta khinyo chu alo leng don bok nen in thak a du thu soin aruma chang chuan anem chuak zui ta dor khinyo chu ei tur siam sakin fengi chuan a be chave lutuk chu miyun chuan an sira chu in alo ngai theilo le to lutuk tui ti tak takem ni alo ti saka khinyo la chuan tui ti in chutyang chuni tin ei zia achak thu te chu alo soi ta deu dewa fengi chu lom hle in alai ru boxi ami pa du ruk em in chutia afak vel te chu om ngai na alo shelo ve lutuk an ina leng zia tur le asiam sak zia tur thu te chu asoya chutia anom don vel chu muyun chuan ngai thei lovin anin khele endon chuan a sign ken tur boy pui tur chuan tirin fengi point thuai tak chuan a room lam chu alu san tavat muyun nen chuan in hnial reng ma se alo au phur na tur sign chu phur fe chuan a cheile mel mela chuta adokana muyunan a match formula cho chwa theilo alo cho sakti a mu chuan lom le hle in aswal vek pik lawani hi te chuti in a sign cheilai chu a chei zom le mel mela anin khel hun chu lo thlengin fengi po atlain alo thleng ve le muyun te tiam lam chuan chan tu le au phur tu an nga in an school mei chia zong zong in an du ron ani la in muyun ni ro chuan chung mei chia zong zong chu enga ma angai ve lo thung fengi chu abulami te chuan nekin a sign ken chu ala thlau zuya ma se abulami te chuan adang an lo pe vata ma se chu ta chuan muyun ni lovin khinyo zok chan na hi an lo zia ka an sir chutna an chut fel chia rwal chuan abula chu te chuan su muyun na unaw nu su nian feng kha ini ti ro ti in muyun na ngai na zong le du zong te a chanchin te chu an lo zot le na sa to lutuk
chu fengin in chin ber ani lain a shil ngai khopin anti boina sa chin box si chulaya chuan an school lut thar meiche pakhat Liuji hui chu alo kalve a no pangdang ho po chuan an lo shelu tuka a school na masa a chuan boina cho chwa ching le ngal takani thu te chu an lo soi lwama ji hui chuan fengi chu run bia in a signboard ken chu a run soi puya fengi la chuan a una pa muyo na du ve tu ma se muyo nan a no ve tak thau ani chu ringin no la ni chu shom ti lo turin le muyon chuan tu ma angai na ngai lova ami zia ve reng ani thu te soin she om ti tuk lo tur te chuan alo nem lwama ji hui la chu mani indu tok ve tak alo ni bok nen nol ang maya alo chei bol chu lom lowin fengi chu a chwa chal ti ti chutia anom chu muyon chuan mu in apan vata fengi chu pot shangin boina atoke muti in thil theng chu azota fengi la chuan nangma wang vekani hi alo ti ve boxi nong lama ji hui chuan lo be ve ma se muyon chuan fengi chia chu enin a chat lo thu te chu azota angai twa hle a fengi chuan chong kam moi lo tak tak a man wangin ngai dam dil turin alo ti ve chen boka muyona a hoi chuan ji hui po chuan chelo ti in azuna chuan a wai ngal der engma po soi ta lo chuan ji hui chuan noi sangin chumi te chu akal san ta boka in khel chu chan le in muyon te tim chu angai ang bok chuan chak le in mi pui lam po chu an hlim hlom hle a fengi phone khoi mol lai chu panin alak sak thuta kinyo thalak hlir alo la chu lom lovin a delete sak le vek thil dang ngai twa lova a zir lai in solving tur chuan shilin iler chuan kanu te ka shilanga ati chuan fengi chuan chutiang zong a thalak sakani lo thu chu alo soi ve lwama an unau chuan angai ang bokin anin hnial zui le chutia anom chu an pia changin mi papa khat hian thla alo lak sak mola chu pa chuan fengi chu alo ngai na ru ve hle a voi khat boina to lain alo pui to a chu wangin chu skula po chuan aron in son pha nge bok muyun te in thlak tur chu ji hui khan lo changin muyun chu chelovati in chai tluk ngei chu atuma me che khon fi takti taka abem mia mai muyun la chuan eng he huwa alo ngai der si lo chuti lai chuan muyun na fans te chu lo kalin fengi muyu na unaw nu chuan muyu na du zong le ngai na zong te a shila a zia chwa vek thu chu soin pakhat chuan midang chu a mu ve do lo thu soin alowin ti thei fal vel lutuk ji hui chuan chu lo she ve in anin rin lo lai chuan a thil zia na chu chu sakin atlan bo pui ta daya kinyo chuan an chaklom na party ya kalpuya muyun chu asoma fengi chu hadam tir ve tur chuan a shil muyun la chuan enga ma ngai lovin a ho zok tur thu chu asoya fengi po basketball en wangin weekend a ansarin zirlai thiam lo zwa class alak puya po chuan atlai pha a athin ve meu chuan class chu alo zo der to ansar chuan hawin a zirlai in sorbing tur chuan ti in not poi mo zwal pui chu alo siam sak ho chu a pe ve ta thawa lelama muyun chuan fengi chu ina alo la om lo wang chuan zanra siam sak tur chuan ho turin a phone seka fengi la ansarin poi mo pek chu thiam ve ngei tumin skula chuan alo la om ngar ei tur chu ama alowin siam ve mai turin muyun chu a shila muyun chuan chattakin min sir ti roti la chuan kahnia lawang chemole ati le chuan fengi la in nang ang mithin sia le do theilo le tok zir tir mo ai ka du lo kalome alo ti fel the na ti chuan a zir mel lain muyun chu skula chuan alo kal ve le tange fengi tan ei tur te chu alo ken saka fengi po muyu na fel thu chu makalo ti in alo fak ve lwama muyun chuan ka zir tir cha chu du mai ro ati le chuan fengi chuan
skula zirlai thiam thei ber ini po ni mai thei ma se chu wang chuan i zirtir thiam ti na ni lovania keimin zirtir tur chuan do thei ngai na sa a chutiang chu i ti thei lo alo ti san muyun chuan kati yang alo ti ve sup fengin enral chuan kati yang chuan ka zirtir rang che atile fengila chuan chuwai chuan khinyo bula min ti zak to lo zok thengem abula ka omringot po hian ka lain ka zaksa nia ka zana tur thil lo ti ve ja phei hi chuan nuam lo ka ti ati chuan muyon chuan chan po chang lovin a le khabu chu a khung sak mol mola fengila chuan imi zia hi chu angai nat om lo ve ngot mai engtin nge khang mei chia ho khan an du em thei chele an mi thi adel vek ani don hi ati mol mol lain pakhat la in a bek la in a chwa san maka anin chuak le ta nge a ti chuan in ngei lova in hniala in swal boy ti ti reng chung chuan cycle chuan anin lama anin khal ho le ta nge ina an ho chu muyon chuan a thil eina alo da nok noi ti fengin a mu chuan phun ngal bor borin ama wanga le khazirna hun po anei tam lo pha thu a soilai chuan muyon chuan no churon pe in an exam na chuak tur poimo ho alo zia chwa sak vek hi alo ni a fengi chuan chu thila mu chuan lom le hle in muyun chu a kwa le chungchunga a felin a that ber thu te chu a soi le vel muyon chuan chutianga chungai theilovin a ruma chuan a kal khum mak zana fengi mu hil chuan mangchia nein anu le pa te nen an accident lai kha mu in a har chuak zoka chuta arum kong kharbula chuan muyun chu loading rengin tok chuan siam saktur chuan alo ti siam ve thei reng ma se fengi siam sak kher hi adu china fengi chuan ningin phun balbal ma se a topa chuan a siam sak ve le tange zelbok chumini chu pretest an nei ni tur chu alo ni bok nen fengi chuan she chuak thutin man mo tak chuan in siam turin atlan zuya form ha in aruma chwarwal chuan muyun chuan slipper bun thu chu shilatuma ma se fengi chu a man mo em wang chuan atlan chuak man fengi pona chwarwal chuan muyun chuan run teksin a notebook a thei ngil thu chu aron shila fengi po chu ina chuan let le in a no chu alo pe a slipper po chu thak tur chuan alo ti a fengi po chuan slipper ne na chuak ti a shevele chia chuta kalsan le tumral chuan muyun chuan a rwala kal tur chuan alo ti fengin makti dewa tingei fel thuta kalaka I that em ati le chuan ka thla che anga nithum chung thlengi silang ti in rem na alo nei pui da ya fengi po in du lo viang ma se school tlai chu du big lovina o le ve ta mai an unal chuan in phur chuakin an ti tui talang le in hnial na lama chuan kong en lovin ji hui nen khan anin su a ji huin muyo na mu chuan chelawati le to lutuk fengin ji hui pui tum chuan muyon chuan atlai to ti in nai ne ya har sat nai nei chuan keima min mudon ya khanu chuan ti the nei lo ti in fengi chu ahnunga chuang tur ti in fengi po chu chuang ve le vatin ji hui chu nakina ngai dam dil nan ei tur le sak tur thu chu soin a au zui talang lang school po ahun taka thlengman shamin muyon chuan a cycle chu fengi ala park tir zui ji hui rot lain ansarin a shem lai po chuan ji hui chuan muyuna class lampana akal ringot chu alo ngai to a ansarin zona zo po chuan chulam chungai to lovin muyuna chungchang te chu azot let hlo ansar la chuan soinom ti in chuang zatin muyuna chanchin le an school to parani thu te chu asoya ji huin chuti si engwanga class thiam thei lo ber om nge ni ti in muyuna class a da ve tur chuan ala dil zui fengi chu an cycle apak tai khonu le bok nen first period chu anang ve man lova pona shemin an din tir ta renga an test tur chu en no na tum chuan anot la chu muyon chuan alo thai ran sak vek chu ni in
muyon chu zai zirin chutia ati chan chu azota muyon la chuan a thluak ka avun vek thu le abula chuturin alo la ti zui fengi chu athin rimin muyon chu ngalati in swal thiama ti boxi chu ti vak ngai na shalo chuan akutin atin wai ringota chuta chuan ama a thalak saktu ve po khat lai ve in fengi nen chuan anin komin anin benil ngal hle a chu pa chu lida yin ni in fengi chu a endu hle a chu muyon chuan lo mu ve vekin fengin chutia mi padang nai le nel taka a bevel chu a thikin ansarin class ho chhar tir tur ati po chu angai sak thei me ulawa class sa an chut nu chuan lida yan khalo lutin an class no pang thar tur hi alo ni a in me sha tir na anei zo nu in a chut na lam tur chu apana fengi ron melin fengi la chuan alo nui vera chu muyan chuan lo mu ve vekin alo thik ru vele to lutuk adot leya ji hui khalo lut vele in ani po an class sa aron in son ve don hi alo ni a in me sha tir na nei zo chuan an sar ne na chuan rot na siamin senior an ni to a an chut dan chu athiam theile theilo chut dun zel chu fulo ti in no pang ho chu an mani du na chewa chut arot chuan midang po chuan an lo support lom lutuk an sar po chuan nyalem lovin class a zo chuan an du na muna an chut thei tur thu chu asoya ji hui chuan muyon bula chut chu abe seila in muyon chuan fengi nen an chudun to lawang ti mol chu alo hlawa fengi bula chuan abula chut chu atan a chat ber thu le test lo om tura po apui thei tur thu te chu asoya fengi la in muyon chu ladan ringot alo zong bok nen angai lawe keima in kative theima yang ti in kalsona tum chu muyon chuan rem ti lovin alo dang tawata ti chuan chut na chu thlang tha in ji hui po muyun bula chuan akal tawata fengi ero chut pui tu nei lovin ama in anung bera chuan a chule na akha tokin a thlek le sek chin ma se ji hui chuan alo veng ve chang zela an class mi in fengi chu a unau pa nen an chudun lo chu anin hawem ni ti in ron zot ma se fengi na chan ma chuan muyun chuan fengi bula mi pa an chu chu aron mel rum le ema chu wang chuan akal son le tawat ato bera dayan chu lo lut ve in fengi bula chuteron dil chuan alo rem ti ve wata muyon chuan chutia mi padang chut pui chu alo thlek le ngur to ma se ji hui bok chuan lo dang le in alo in rol thwaya an zir tir tu ron lutin te san nei chan don thu chu asoya muyun chuan fengi chu angai twa zwal hle a question paper an sem chuan fengi chuan zo na zong chu a shat pol le ta vek chutiang chuan om chin ti muyun na shat lok wang chuan alo ngai to reng chin chu ni in ano pan la ya an chung kwa in accident an to wang khan anat na ben von alo ni renga thil hote ya po alo nervous vak chin hi alo ni ma se ansarin questioner on play ta ka chuan muyunan not a thai chat lo ho zong kha ani ti sha in anui ta vera muyun lam awa hoi chuan muyun chu alo hoi son wata anot a thai chat kha aswal wang ni lovin apoi mo bik chia zir se adu wang le a chin cha theinan a sai ne lo siam sak lekhi alo ni boka te san zo chuan muyun chuan paper la khomin fengi chu ala jak tuilu tuka ma se muyun chuan alak sak lui ta thawa dainan thil ei puya fengi som chuan fengi po chuan alo o wata muyun chuan ke chu ka ei peilo alo ti chuan nang kan som ve bok lo che fengi chuan alo ti let maka muyun chu alom lo lutuk ti chuan cafeteria lama inzuin dain chuan fengi chanchin vel chu azota fengi po in muyun nen chuan una wan ni thule ma se thisen in zom an ni lo thu te chu asoi ve malmala mi zong in una wan ni ti shema se an una chu anin ang lo lutuka
Muyun chu a tha in engkema a perfecta meiche tam takin an a chil run boka ma se ani chu hau bura ni rengbik te chu shiomati thu te chu asoya chutia an kalduna an ti dun lai chuan muyun po chuan an hnunga lo zui ve zelin an thu soi chu alo ngai thlave char chara fengin muyun nen anin an lo lutuk wang le engkema anin thathle lutuk wanga muyun chu nai po du lo ani thu te chu a soi barbar lai chuan muyun chuan an pahnih kaldun chu thik mel fe in alo en le reng to dayan chuan ke chuan ifel ka ti in ibula ompo nuam ka ti alo ti chuan fengi chu alo lom hle a chutia mi padang ma a fengi nui ver chu ngai theile lovin muyun chuan a paper ken chu shwal mum nok nokin fengi chu a vom le chor fengi hwa tok la chu alo tling le em to muyun la chuan engma soi lovin anin kara kher chuan alakal muyunan paper check light chuan kinyo chuan eitur ken sakpa in fengi ei siam tue ti thu bok chu arun soya chuta kinyo chuan an exam zuwa college an kal zomani chuan fengi nen chuan an kal na a in an thei to me lo thu te chu asoya muyun chuan ka kal na akal ve ze lang alo ti bur mai kinyo chuan chutiang zonga asoi lo thu le muyun chu zirlai thiam thei takani a college chaberbera alu theilain fengi ero college narana po atan chuan inziatlin a hararin thu velte chu asoya muyun po chuan angai to chianga fengi chu abula akal thei to lo mayang ti chu a hlau le hnu hnu muyun ten class laman pan lai chuan an ma a ji hui chu lo dingin mi zong mu lai chuan muyun chu thil pe ka pe a ma se muyun chuan mel po chu alo mel pe lo ji hui chuan a aya kinyo chu pe in kinyo an book sa hong chu phei khok man tau set leitur om mai to lo alo la ni zui ma se muyun chuan la du lovin akal san maka fengi chuan ji hui chu khonga in a unau pa chuan thil man to tak angai nat lo thu le chu ai chuan notebook emo pen te pe zok tur chuan a shila ji hui po chuan unau an ni ti chu shave chawin muyan chan chen shat bel tumin fengi chu akal son pui ta dai class chu la chau zelin exam hnai to bok nen te san nei reng boka heilu tuk muyun chuan ngai ven ru rengin dayan chuan fengi chu shethiam takin a thei tokin a fui phur ve chin boka ma se muyun chuan chutia fengi le mi padang in hnai taka anom chu alo ngai thei chin lo class an zo chuan fengi bula kalin ngai zonga nei thu anu le pa shil tur thu chu asoya fengi chuan asoi chuan aruma a phalna la lawa alo lu te kha asoi ve vek tur thu chu alo soi le muyun chuan ani chuan kinyo hne na du dangi nei to ti ka shil zok mai do nem ni ati chuan fengi chu alo cheu le hlar to tu ma du dang nei lo thu chu asoi tawata ka omda na hian lo bai to su ati zui za chu muyun chu alom lo hle a ni e inuna keite chu ka poimo ve tak tak hle nem ti in lom lo deuh chuan akal san ta mak an school chuan senior year entrance ceremony mangin muyun chu an school a to parani wangin thu soi turin an ruata azirlai puite ma a chuan fuina thu tha tak tak soin fengi po chuan unau pa chu alo chuan mel ve hle a an sar po chuan muyun chu chuang hle in zirlai no pangdang ho po muyun angan ni theinan thei top chwa tur te chuan a cha ve boka ceremony zo chuan muyun chuan fengi chuak tur chu en zui rengin amit chu fengi laka chau a fut reng lain fengi ero in enga ma alo ngai ve lo lutuk chu arukin alom lo le hle to pon lama chuan dayan nen chuan ti in dayin chuan school an chwa huna enge ti zomang ti te azota fengi chuan medical line lam atuya ma se amarkin apha karin lo thu te chu asoi ve luama chuta thil ei dun tura kalantum rwal chuan muyun chuan run text le in rongbol tura ho ma tur chuan aron ti zui
Fengi po in Dayan bula chuan ho ma angai thu soin lungnur zet chuan akal san zui le ta ngal. Fengi in a thlen chuan arin lo dewin anu le pa zin chu an lo ho to renga a mu thut chuan lom zetin akwa ngal vat bok. An chung kwa chuan zanja kelin anu le pa chuan an zin na chungchang te soimol molin an nom lo chunga an una wa hunan lo man dan te chu an zota. Muyun chuan Fengi ler kwal vel thu chu alo soi ta tak tak. Fengi po thau chuak vatin Muyun an zin chung khan Muyun chuan amun sa abun zo in aboma da lovin a pai dar chin thu te aruma zana a sha lo hlana alo ra ve fau thu te le inati nok chin thu te chu asoya TV po off lowa amut san fau chin thu te chu asoi ve par anu chuan Muyun chu hawin Fengi ti boy lo zunga tur chuan a shil zui le zat chuta apa chuan school chu an chuak ve chep to a Fengi chu a grade in a zirdu medical lam phak lo ma se private pon ramdanga a zir tir mai tur thu soin engpo thleng se lungnu lo le nuai lo tur a shilin a shisela a hlima du ber thu chu alo soya Fengi po chu a ha dam hwaya a chungten an support chalutuk chu alom ve hle bok. Muyun chuan ramdanga zirzuma tum chuan Fengi chu soima tura ti in ama po alawin ti fel ve mananga Fengi chu akalna apianga zui chu atum ti chu Fengi chuan sha in shil a chulna sha lo thu le atum ber chu ama la thei ang ber omani thu te chu alo soya akal don pon azep tla tur thu chu asoya Muyun chuan alo me rum le lutuk to atuka school an kal le chuan answer chuan an test paper khasemin Muyun chu an class sa teacher ber ani le to kut chu an lo beng dur dura midang po chu paper sem ve zelin Fengi po adan ngai te in ati cheber ni in test question chu chang ve nual ma se atam zok a chan man lo wangin answer chuan changla sa turin a shil zuya Fengi po chuan she omati ve hle a class an zo chuan Dayin nen bok chuan chuak dunin Dayin chuan a hnem ve sham zela a omdan chu chavek angin langma se psychiatrist ron tur chuan thu te chu a rona Fengi chuan midang hne na a har sat na soi chua a she wangin a ron ngam lo thu te chu a soi ve boka Dayan chuan abula chuan a in soi thol thei tur thu soin Fengi bula chuan ama pon hun har sat tak aton ve to thu le nan na kher tak vein ma se chu chuan nun omzia a sha tir zok dan te chu asoya Fengin Dayan chu adam lo ti a sha chuan makalo ti hle a chutia anin kom lai chuan Muyun bok chuan ron kolin pelo zat chuan akal son le tange class chu chan le in an zirtir tu chuan Fengi chu athuza chhar tur chuan ti in Fengi po chu ading ve maya athuza chu chharin ma se azerlai pui ho chuan athil chhar chu a thlak ti in an lo nui dara chhar po chu a chhar zom du talo chutia shom ti taka om chu Muyun na mu chuan ding ve le in Fengi thuza zui chuan a thlak fing takin angai to kwala thu chatak tak nen soizomin Fengi thuzia chu a thlak lo zia chu soi chwa sak le ta da ya an class ho po chuan an lo pompui le viawa Fengi po Muyun nan a supporta a za na laka a chan him wang chuan a lo lom ve hle a an zirtir nu po chuan Fengi chu an noi ringo chu zirlai dang ho chu hawin haulam tak anga lang po a phena om chui chwa dan le enge a zirtir en masazel tur chuan a cha zui ta bok zana chuan Fengi chuan a answer paper chu enin she om ti tak chuan a thungoi ringa abula Muyun chu lo kalin a chan na dik lo chu a run soiral chuan kalson mai atum chu a lo dang vat Fengi chuan lung che tak chuan a thei topin azirin mutmu po atwa chalawa a thiam ve vek zel chung po in engwanga test na a ziak chuak thei ngai lo nge ani ti in a ril ru chu ana ve hle a classmate te nui ron ani ba ka hawa twa reng bik te mishing ve thawani a shomati thu te chu chap chiawin a soya Muyun po chuan hnem tumin alo kwa nget ve ngal vat
atu ka school an kal le chu an class teacher chuan an naupang ho te chu hawin final year ani to a an test paper atangin an la thiam tok lo zia soi lai chuan muyun chuan fengi paper chu complain sakin fengi chu a shan pa a test thatir le a rota an sar po chuan lo rem ti in ma se question ero chu a thak sak tur thu chu a soya fengi chuan she hle ma se muyun chuan ati thei ti shilin abula alo om tlat don thu chu a soya ti chuan a shan pa in office a chuan an sar chuan test tir le in fengi po mi tu ma anom ve lo wang chuan nervous na nei to lovin a zir ve ho chu a ziak ta par para ti chuan muyun na zara a pas ve le ta shama school an bang an ho lama chuan fengi chuan a puya wang chuan muyun chu lom thu shilin enge ti let sak adu azo chuan thleng voi riat a sil sak alo ti a fengi lom bok si chuan voi riat mai ni lo voi som pariat lai a sil sak tur thu soin anui ver vera atuk fengi school kal tur chu man mo hle in zan lama muyun chuan a alarm lo off sak da in tho a hai pha a school chu tlai hlawin a man mo kher mai abula muyun chu cyclein alo tlan ve boka apui na dilin phur dil se ti abei sein fengi chuan apui na chu dilin amamo zia chu sheve se ti chu adua a alarm po chu alo off sakalo ni ma se fengi la chuan chanpui na dil chu tloma alave tlat peka ma se school tlai mai do na a shat wang chuan muyun chu ama phur tur chuan angen ta nge ma se muyun chuan a chut na athlaka ama ni na chut le adu lo chuan a phur don lo thu chu alo soi bur box si a fengi la chuan a she in adu big box si lo chutia anin hnial boi le lai chuan ji hui khan ron tlan pelin muyun chuan alo ko ding chata fengin a chut na sona du tak lawa chuan a thik turin ji hui zok chu a phur ta dai school a chuan fengi chu atlai wangin shem chu atok vele tange nge an sar chuan how shepin lekha thiam thei box si lo school la a huna thleng thei box si lo ti in a haulai chuan kin yo lo kalin fengi chuan shemani ti mu hlau lutukin a in hlia vat vata ma se kin yo chuan mu ta thawin anui chu alo zalutuk chutia an zirtir tu in fengi a hau vak vak chu muyun chuan en liam le theilovin tho atum chu ji hui chuan lo mu ve rengin muyun chu fengi ta na ading reng chu du lovin ama chu ading ta vata an sar lo lut ne na chuan senior year an ni ve to a chutianga in shemvel chu a hun to lo thu le fengi pon a shem ai chuan class a lu tir se a zir lai a thiam belerin zok thu te chu alo soi ve a dayan po chuan lo tui ni in fengi chu adam sam lo wangin tlai ni ti te chu alo soya an sar po chuan khongai ve ta dewin fengi chu a ko lut le ta sham fengi chu ron lutin in thlashung dakin a chut na lam chu apana dayan ne na chuan ata na alo din wangin lom thu chu a soi zui sep chuta ji hui chu fengi bula lo kalin fengi po in apui wang chuan lom thu chu alo shil le a ji hui la chuan a haulu tuk ti in mau nu hwal ka ni to a ka ti tur lom chan pui cha chu alo la ti ham ham zui chuta ji hui chuan fengi ne na chuan a u nau pa muyun chuan a friend request a confirm du lawa lo confirm tir sham tur chuan a ngen zuya fengi muyun na lam hoi chuan anui saka muyun po chuan an chong chu alo ngai thlave reng bok class chu la zum le in an sar chuan class test nei tir le in fengi chu angai te bokin azam chhelu tuka zia tu renga shalo engma ala zak lo ti an sarina mu chuan hawin a test tir ho chu voi tam tak class a explain how an ni thu so yin fengi chu a zir lai angai sak lo wanga engma shalawa chuan a pu ti ti fengi shom ti chuan chan be sei le takin muyu na lam chu a hoi ve le a muyu nan pui tuma tho atum lai tak chuan dayan chuan lodin khalin fengi chu nakina class bana aman alo zir that pui tur tho chu asoya an sar po chuan zirtir ngei turati in akal sana
muyu na ero daya nan fengi angai tua lutuk chu alo thikin alo thin rim chu na class an zo chuan dain chuan fengi chu chut nu fual puin an zer lai chu a en non puya midang zong zong an chwa vek nu po chuan muyun chu chhuak ve du lovin classroom chhuat chu anota fengi te lekha inzir tir chu angai ven ru reng bok an ni la chuan an lo ngai saksi lo kinyo ron lutin muyun chu basketball khel puya ron so ma chwa pui tumpo chuan a du lo tlata fengi te chu a mel lui tlat kinyo an fengi le dayan te chu in me ati thu soipo chuan thin rimin a thut na zon hnuai te chu a no sak nga sok soka chuti lai chuan mi papa khat lo lutin fengi chu adam lo tak tak emoti in ngai to zetin in tur te chu a ron pe a mi papa thum te chuan an lo ngai ven ngal thapa fengi ron bet tu pa chu an lo ei lo me hlum viau bok chu pa la chuan fengi chu damwa tur shilin angai to thu le a zir na lama po har satna nei chuan a zir tir thei reng thu te chu ala shil ta deu deu dayan po chuan alo ngai thei lo ru hle a fengi po chuan chatta ka lo changin lom thu te chu a shil ve maya dayana na lekha chu a zir tir thei wangin angai lo thu te po chu a soi ve a chu pa chuan a lepeka puili angai ni chuan a pui thei reng thu chu a soi le sha ma chutia anin biak lai chuan muyun chu loin rolin fengi chu an zir tir thiam thei chi ni lo thu chu a ron soi fengi chuan loin ro lo tur chuan a shil vata muyun la chuan uino te thil zir tir tu mang velin ni yang nangma ni kha in boy tul tulang ka shil lok chewani chu alo la ti deuh deuh fengi chu thin rimin du tok tur chuan alo ti vata kinyo po loin rol vatin muyun chu shwai chwa atum po chuan alo chang ve tlat bok si fengi ne na chuan muyun na thu soi chu enga ma ngai saklo tur chuan a shil taringot ma se fengi chuan midang ma a le khathiam theilo thu a soi chuak chu zakin classroom atang chuan atlan chuak ta daya dayan chuan fengi chu a zir tir chuan a thiam nge rin thu chu lo soin a zui chuak ve tur chu muyun la chuan a chhuat non na in alo la pal zui dayan chu tlu chepin kinyo chuan alo dom man sha ma muyun na en chuan ani la chu engma shelo ang makin alo la om zui dayan chuan nu chuan kinyo chuan muyun chu hawin fengi chu ti boy reng lo tur chuan a shila muyun ne ro chuan zom tum me la pulem lo dayan chuan fengi chu vapo le thwain khatyang wang mai maya shi om ti ya nwal phalo tur chuan a shila mi zong zong in chakna le chaklo na kan nei vek thu te chu shilin a fui ve luama fengi chuan midang te chuan thiam thil engi mutak an nei china ani chu engma thiam a nei lova zirna lama la subject zong zonga ati chevek zela midang ne na anin an lo thu chu alo soi ve bok ma seda yan chuan a zirna sa chuan thataka apa sarin thu so yin fengi po in be seina a nei thar ve le thei sha ma class lama muyun chuan fengi in turon petupa ho tur chu a chhuat no na chuan lo dang zelin fengi hnaya om to lo tur chuan a shil zuya a en zui reng tur thu chu a shil bok chuta chu pa chhuak tur chu en lem lo chuan chok chuan a tu khuma chuan a vom saka a in tur pek botol po chu lalet le nga tur chuan a shil zuya chu pa po chuan lom lo zetin a la leta a chwa san ta mak kinyo chuan a che dan chu a swal thiam thu chu alo shila chuta fengi izong don lawem ni a lom lo em kha ati chuan zon chan tur nei lo thu in alo chang du lek fengi te kanchi na thila nei don po chuan muyun te bula chuan chu du lovin dayan nen chuan an chu a
muyun chuan alo en chik le to hle a chuta fengi chuan alaka dayan chu a thata a fel em wangin a eitur ken te chu a pek bela in lama changa chome a ken te chu a petel boka chung te chu muyun chuan thikin alo mel le ngur to a eitura in shithla in chopstick chuan a chhun vak vaka ji hui le kinyo chuan makan lo te in ji hui chuan fengi te eiturin pek wang ti a hmu chuan kinyo eitur chu arbo pakhat chu lak sakin muyun chu a pe ve ringota ma se muyun chuan fengi te ringot chu a ngai ven thung fengi chuan eitur chu muyun atana asiamania ma se aswal em wangin a pek du lo thu chu a soi zuya dayan chuan atwe ti thu te chu alo soi ve in alo fak ve luam bok chutia anin bia a thilan ei dun chu lo thik hle in muyun chuan a eitur chu ei po ei lovin a chhun som ta vek in lama po mut fu lo dun seta ho in anu in zanre ei tura kau chuan nakina muyun ei zoa a eitur thu soin arwala a ei pe lo thu chu a soya aruma chuan alu san mak anu in muyun a som vele chuan muyun la chuan lo e masatura shilin fengi alo nga tur thu chu a soi boka arum lama chuan alut vele daya an omdan chu an nu le pa te chuan makan lo tilutuk atu class an kal le chu fengi chuan a thei to pa a zir lai ngai vin ve chu tumin chan chu ala ve a ma se a to pa chuan tlin le tangang lovin amu thlu le tange nge muyun po chuan fengi chu enin anui soka ti chuan a zir lai a ril ro pek chu tum hle in break a po chhuak lovin a zir ngat ngata lunch break a po thil ei lovin le kha chu a zir char chara dayan chuan a hrisel na ti chekhopa zir lo tur chuan alo shil ve bok cafeteria lama muyun thil ei lai chu ji hui chuan panin abula chuan a thu a muyun chu alo tol son thuaya ma se ji hui po chuan a hnai ve le zel fengi omdan chu makti in engwanga lekha chu zirna sata vyau nge ti te chu azota muyun la in a shat bik lo thu in alo chang ringota chuta ji hui bok chuan a friend request confirm ve to tur le a message te reply ve sham tura angin le chuan ngai saklovin a tho san le maka ji hui chuan muyun omdan chu angai hle rwalin adu ang chi tak mi pa ni boxi chu aril ru inswal boyin ama du lo to zoi reng chu tha ti lo vyang ma se a to pa chuan muyun hankal san top mai chu a theile tangang lo fengi le dayan te po class a lawin bia in dayan chuan fengi chu beidong mai lo tur chuan a fui ve mal mala chutia anom chu muyun chuan lo mu in fengi ei tura ken sakpo chu petalo chuan a chwa san le ta daya filta chuan thinrim chu na chu in fengi ei tura alak sak chu a ei bor bora a thinrim le piklutuk re tirnan ti in basketball chu dim na nei lek lo chuan a khela kinyo chuan omdan chu makti in beng dai tur chuan a shil hial bok fengi te po PE class ani wangin practical ti in filta chuan an lo tlan kwala ma se le khazir ringota aril ru pek wang khan thile ei chalo bok nen apumna in atal boy ta thwaya ji hui chuan muyun chu kau vatin muyun po thinri me ti lo chuan fengin na nei ti a shat meu chuan alam panin atlan le ta dor dor fengi chu po min fengi po in chutia amamo apianga muyuna alo om chin chu makati ve hle a medical room lampan chuan in po min doctor chuan thile ei that lo wangin a blood sugar atlanyama chu wangani thu chu alo soi muyun chuan angai to in zona chu anga em wang chuan fengi chuan a that to thu soin in khel tura kal le zok tur chuan a shila muyun po chuan iti tla chuan le ti in ngai sak lo om tak chuan a kal san le mak ma se fengi a chwa nu chuan let le in doctor lo chune na chuan pumdam doi chu adil sak le ta thawa fengi classroom a lu chuan dayan po lo omin
PE class akal lo hi alo ni a lekha chu zirzom le molin a be na sat em wang chuan a thiam thei box si lo nen dayan chuan khonga yin puya du thu chu asoya fengi chuan final year an ni to a exam hnai to bok nen a hun ti hek sak a du lo thu chu asoya mase dayan chuan chuna a ei tur ron pai sak thina nga chuan anin lekha a zirti ranga anin ru tok thu a soi chuan fengi po chuan alo rem ti ve vata chutia anin bia chu pon lama chang muyu na dam doi petur chuan alo shafu le a fengin a zirtir a du lo la ya midang zirtir a du bik chu alo lom lo lutuk ti chuan dayan le fengi te lekha in zirtir na chuan zui ru in ral khata chang chuan alo thira a thiek le hle to an zir lai ta na poi motor lekha bu zong zong chu alo ho khal veka ti boy dan phe chu a zong ve zel bok dayanan weekend na cafe ya lekha zir duna ro chuan fengi po in alo rem ti ve maya an thu soi chu muyun chuan lo sha in angai dan chu alo ni lo hle a fengi chu zuin dayan chu nei vak lo turin le cafe lekha zir dun te chu a chu lo thu a soi chuan fengi chuan min zui ru ani mo ti in alom lo hle a dayan chu a thianania atana thaturin lekha po a zirtirin a puidon boka lawin ro lo tur chuan a hril zui muyun la chuan mi pa le hmeichhia hi thian an ni theilo alo ti ve tlat bok fengi chuan chutiang po lo ni se enge nangma wangin thian po ka nei theilo hi tuna dayan ka tonga a felin min ngai sak em a nang hian ilo thik zo kem ni ti in ama zui kwa reng lo tur chuan a hril zuia muyun la chuan thik tu ni le zui kwa reng ni chu du bik lovin ti chuan anin ti thin rim le a ti tawin anin kalsan le tamak fengi chu ina ho in anu le pa bula muyu na omdan le ti dan vel te chu lung oi lo tak chuan a soya anu le pa la chuan midang inzirtir a tuition la ka du chuan muyun chu inzirtir mai tur chuan lo shilin an skula po a thiam thei bera ama aya tha anom do na mi ti in an lo shil ve boka fengi la chuan a du lo bur thunga cafe ya daya nen chuan lekha chu inzirtir ta nge nge in chulai hmuna chuan muyun chu alo kal ve hlul fengi chuan zui kwa reng lo le ti boy reng lo tur chuan alo shil le a ma se muyun chuan mi tuition pek tur nei ve tho thu chu alo soya chumi hnu loka ji hui chu lo kalin an bula kher chuan an thu ve a ji hui chu an lekha zir ngai sak lo chuan amu thlu char chara muyun la chuan shelo ang makin fengi le daya na inzirtir ang zel chu a hril fia ve zela ji hui ngai sak mi alo chunga a do theilu tuk chu fengi chuan alo nge in min zirtirin tiang hian azai dam ngai top si lova a tinwa no a anuwa chuan muyun chuan fengi chu midang ne na in be renga anom chu ngai theile lovin a kai chuak le ta dor dora dayan le ji hui chuan nuam lo ti hmel lutukin anin en ta top inan then chuan fengi chu alom lo hle a muyun la chuan khapa shil fiang che kha chu ka shil ve thei vek che a ti le a fengi la in izirtir ka du lo alo ti ve tlat thunga chutia anin hnia lai chuan anu le pa te ne na changin message dong ve ve in nawanga anjin chwa le thu thu chu an ron shila an una wa lo om le mai tur chuan an ron cha chu ve le muyun chuan a pum tin der le in arila cham thu chu a soi le a fengi po in thin rimin lom lo viau ma se khongai le in ei tur chu a siam sak le tange nge muyun chuan a chevel chu mu nom ti mel de lo thlirin fengina aron en rwale ro in na nei angin lem chu alo chang le zel thunga zana fengi room ave en chuan fengi chu lo tho a in tuk verbula alo ding renga muyun chuan pan vatin dim zet chuan pom thla in khumlam pan chuan akal puya amut fel tir le thlap fengi chu en rengin dim tak chuan aluwa chuan a chol sak zuya aruma alo ria thin chan po fengi chu accident wang khan thoa ta chin pha a
Fengi chu vengin chumi wang chuan a room ah chuan alo mu ve thin hi alo ni a angai te bokin zing lama chuan fengi la in anu le pa omlo wangin ama amut lawa nga in a hau le chiam to test po zo ve to in fengi po daya nana zirtir na zara ma chu ason ve shet sheta an school chuan anniversary lum donin chuta item nei tura nom chuan ansar chuan a hne na ming pelut tur chuan a shila class an zo chuan fengi chu item nei ve turin an class mi chuan a ti a ma se fengi chuan lekha zirangai wangin a man lo thu chu alo soi ve a ma se chuti chungpo chuan tel tur chuan anor lui ve zela fengi la chuan engma talen a nei lo wang chuan alo hnial ve boka dayan chuan chutia fengi le midang en bia chu du lovin lekha bu chuan alo dang maka muyun churon kun nyamin kaman lawati kha isha thiam na nge ati chuan chupa chuan lawin akal san le tawata chuta muyun chuan fengi chu enin keiti lo midang chuan engtil ma anti lui tir che kaphal lo ati chuan fengi po alo nui ver ver po nan chwa chuan kinio chuan lo nga kin fengi na mu chuan a in siam tha sok soka kinio chuan thil ei pu yan unau chuan a soma fengi chuan alo rem ti wata ma se muyun chuan fengin kinyo en dan chu thi kin a pei lo thu chu alo soi le mak chuta fengi chuan dayan chu mu in muyun na pei lo chuan dayan chu shwai zok mayang ati a chuta fengin mi padang kutawana nel taka abia chu mule theilovin reilo te chu hun nei thu soin fengi chu akai son le ngal dor dor thilan nei na chuan fengi chuan kinya ei tur vel chu aswa saka muyun la chuan alo ngai theilo le to lutuk ei wat wata ho wat chu arot seka kinyo chuan an school anniversary a chuan ki yani ne na an perform ve tur thu soin fengi te unau chu antel ve do nem ti azota fengi chuan alangai to lo thu chu alo soya ma se kinya an mei chedang a perform pui tur chu alo nual roi roya chu muyun chuan alo mu thiam ve vek bok ti chuan kinya tel do na wang chuan fengi po in engi motal item nei ve tumin atalen nei ang chu azong kwala drama te zai te le thil dang dang ma se muyun chuan alo ti boy zel boxi chu mai baka ama po chuan lekhazir ang thawin thiam thil reng anei boxi law atopa chuan ji hui ronin ji hui la chuan muyun na unau nuani wang shim shim chuan pui chu alo phurin an pahnia perform chu arota chuta chuan an talent po nga lo turin recitation soi chu arot zuya ti chuan lekha po ansar ne na chuan a submit ve ta thlap ansar la chuan ani chu tello ma se apoi ti lo thule lekha zira in thlur tur chuan alo la ti zui ma se muyun ron langin fengi chu aman azir tir dona apas mang ti in tel phal sak tur chuan angen sak li a ansar po chuan muyun na wang chuan alo rem ti ve le shama chuna thila nei dun lai chuan kenyo chu lo kalin fengi chuan anniversary ya item nei ve don thu chu hlim hian lo soya ma se kenyo chuan ti turpoi modanga nei wangin ani chu ai hnu do le thu le ki ya ni point ama a perform don thu chu asoya fengi chuan ama wangin alo tum ve vek to a lekha po a submit vek to si chu she omati rule hle a chuta kinyo an fengi chu eitur pe in nwalu tuk lo turin le alo en don thu te chu asoi chuan fengi po chu a hlim ve le ta dewa ma se muyun chuan chutia kinyo an fengi eitura pe chu ngai theilovin a eitur chu alak sak le ta daya fengi le kinyo chuan ha thla kan lo ti lutuk zinga fengi chuak tur chu muyun chuan akal na tur lo zota fengi la in alo soi du bik lawa ma se muyun chuan ji hui ne na changin recitation class lak na akal don thu chu alo shevek to a isha reng chuan tinge min zo ba ka mi shang ni lovin I u nau nu ka ni hi I huang chen shero ti in strict ti lutuk chuan akal sana
Muyun chuan en zui wangwangin nang ne na u nau ni ka du lo Georgie Feng ati supa. Ti chuan school anniversary mi shim turin ji hui nen recitation soidan chu azir na hmuna chuan zir turin anin ziak luta class an lak masak na bera chuan an zir lak lo lain Muyun chuan pon lama tangin arun kawa Fengi chuak mai du lo chu Muyun chuan midang sha lo tur chuan akai chuak ta dor arila cham thu le eitur sam sak tur chuan ati zuya Fengi la chutia thilan zir lak lo la ya arun ti buai chu lom lawin ama in buai pui mai tur ti in akal tau san maka ji hui poron chuakin Fengi om tak lawa chuan ji hui nen chuan dora chuan an chuala ji hui la chuan kai kwang thak deuh ei puin Muyun chuan ei dan chu alo la thiam lo le ngal ji huin makati thu soi chuan in lama chuan Fengin a khe sak vek chin tho chu a soya ji hui po chuan a khe sak ve mai bok ma se alo thak bok nen Muyun na pum chu anat pha zuya in lama in kwa ho ngalin Fengi chuan no boy pui watin Muyun chu anau ban lai changin apum lama thalawa pumpui asar nein arila chaklo wangin eitur po ana zong alo ei theilo hi alo ni a chu wanga Muyunan arila cham thuwa soipo a ningvyang ma se eitur siam sak sham chin hi alo ni bok Fengi chuan damdoi eitir ngal watin anin boipui dan chu ji hui chuan lo en ringin makatir hle a an ina chuan lenpo leng rei du talovin a ho san ta thuai Fengi chuan Muyun chu nai taka enin amit multe chu a khoi saka I thin cheboka I mit mul po hi seya erlo chi lo ni lo hi ati sepa chuta Muyun chu a khwa sik wang chuan puana a chal depin puante chu asin thatira alo har thu takin ti in abula chuan ngai twa zet chuan a omve le ta reng bok recitation soidan zirna class a po chuan kalve zelin chuta chuan meiche pakhat chelo ve taklo omin chu nu chu ki ya ni kinya ko pui tur nu chu alo ni a recitation tho alo perform don hi alo ni a chuta chuan kinya po chu local ve in tel don talo ma se ki ya ni chu arun support don ani mel chu nu la chuan Fengi chu musitin Muyun nen u nau ni si a anin an lo em wang chuan a tong khum feka chu ji hui la chuan lo ngai theilovin in swal chu alo chau lek zui Fengi chuan pot sang vatin pon lama chuan an chhuaka chuta chuan lo zui chhuak ve le in Fengi chu chutiang ve la in ti buai lo tur le khazir ringot po atan na tlinga chuti chungin a grade a che thei boxi a ti in esen tak a chong khum chu ji hui chuan chana tumrwal chuan Muyun chuan ron pot sonin chutianga Fengi chong khum theina dan chu a nei lo thu le mi zongin an du zong ti theina an neya a zirna a ti chat wanga item nei phal lo thu po om lo ti in a chong khum ve maka kinyo chuan ki ya ni chu a shwai sang tawata Fengi chu alo hlim ver lutuk enge chuta chuan alo ti ve do na zo chuan recitation zirna a shoka na takin ti in eitur lo ken sak chu a pe a ji hui chuan lo be sei ve in a shok chu alo tin na der ve le a Fengin pek ve tum chuan Muyun chuan lo pot son vatin ama e tan che a pek tho soi bur boxi a ji hui chu lom lowin Fengi chu a kai lut ngal dor ti chuan recitation chu zirin ji hui chu mi inzir mi takani boka a thiam le viang mai ma se Fengi zok bok chu midang ho chuan a thil chhar dan chu an lo noi le dar chin ma se zam du big lovin ati ve zel ta ka chuan improve ve zel bokin a to pa phei chuan an zir tir tu chuan a fak ta viawa zana ji hui ne na an recitation soitur chungchanga inbia in an hlim viau lai chuan chutia hlim lutuka anoi vera midanga bereng chu Muyun chuan tungia biak ti in angai chu alo thalo le man viawa
ji hui ne na anin biak zo chuan Dayan chu ngai tua chuakin a re wangwanga class local lo reng bok nen ti in a call china ma se Dayan na pa in lo changin Dayan chu adam lowa damdo ina thu chu aron soya fengi chuan a thian nei chhun chu tia adam lo po a shemya lo chu in thiam lo hle in Dayan chu angai tua bok nen man mo lutukin a zana damdo in pan tum chuan kongkalam chu apana muyun chuan lo dang vatin chu tiang zan rei tua chwa chu alo rem ti lo miswal police in zon lai mek an nei bok nen pon chwa chu meichhia le ngal tan chuan a him lo tho chu a soi po chuan fengi chu atlan chuak lui ta thawa muyun chuan zui ve ngalin zan in kher ni lo ni danga kan mai tura ati po chuan fengi chuan du lovin alo dam lo char chara khati chen a shilowa tuna a shat ve le po a kal nga lo ni chu a du bik khat si lova a thian nei chhun le atana mi poimo takani a naktu ka nga man to lo thu soin a tra deuh chau ta ka chuan muyun chuan khongai le in a mandam do ina chuan a hrai tur thu chu a soi le ta nge an pani chuan cyclein damdo in lam chu an pana muyun chu fengi a na lama a man mo bok nen a chapal khing po chu a bun man lo hi alo ni a fengin a ke mu chuan ana empty chu a zota muyun chuan ngai tua lo tur chuan alo shil ringot damdo in ko tan thlen chuan fengi chuan cycle chu lo pak thatura ti in man mo zetin damdo in chung lam chu apana nurse ne na Dayan room omna zo chuan alo shil vata chu lampan chuan akal le tavat Dayan room po na apa chu alo thu a ava po thwaya in me sha tir na nein apa po chuan Dayan chuan chiana nei ngai lova fengi chu a cha nei chhun ani wangin alo sheve hle a fengin Dayan chan chin chu zotin eng na tak nge ane zo chuan apa chuan alunga that lo thu le in enkol dan vaka om to lo thu te chu alo soya fengi po in ngai to in ami zia zoi oi lu tuk chin le PE class po akal ve ngai lo te khangai to in a she thiamin alaina ta hle a Dayan pa chuan fengi chu Dayan chuan angai na in a soingun hle china anat na wanga in khar khip tlatin chian akom du lo reng nuwa a chian nei masak berani wangle alo kom lima ama wanga damchak na le be seina anei le dan te chu soyin fengi chu lom thu a shil zui luam boka muyun po ei tur khain damdo in lam chu apana fengi chuan lo teksin Dayan room omna aron shil baka chapal khing bun lawa omti reng chu khongai ve in a chapal tur a cha a alo thlen hun ngak lo lo tur chuan aron shil reilo te a chapal cha sak po chu ron thlengin muyun chuan bunin damdo in lam chu apan ve tavat fengi chu Dayan bula chuan lo omin Dayan chuan engtin nge damdo ina local theiti azota fengin angai to wangin akola apa in lo chan sakin damdo ina thu aron soya anat na le damlo dan engkim a shil lo wang chuan lom lowin chian kan ni kha tinge kalakai zep ati zui zat Dayan chuan chian ni wang tak chuan ti hlo thona a ril ru ti ha adu lo wanga shil lo ani thu chu asoya fengi chuan enkol dan om to lo tak takem ni ti in azota Dayan chuan kumso mani khan an be dong to a birthday lo thlena piangin anu le pa po in a le peka an kyanga amang lo mayang ti hlawin an ril ru ha chin thu le rin ai taka adam rei zok thu le kal thot thei ni wanga midang laka a in lak shan reng thu te chu asoya fengi chuan ani pon thuru ka nei thu le zantin mangchia nein kara lo chuangin anu le pa dik tak te chu chiang lo dewin a muchina zantin angai hlir amang chin thu asoya ma se anu le pa chu tu tinge anni po a she theilowa an mil tak a mu theilo thu te chu asoya chu tiang wanga medical lam zirtum ani thu te ma se a markin a phak lo thu te chu asoi ve luama
Dayan chuan ani po in voi tam tak na tuarin athi mai do na a in shat lai po in tun thlengin aladam chuak le zela chu wang chuan fengi po anuna thilmak ala thlen ngei rin thu chu alo soi ve bok muyun chu ron lut ve in enge an dayan chu azota a ei tur le sakte chu a phor sak ve bok fengin ata ture muti a lola ka tum chu dayan ta tur ani thu chu alo soya fengi tum bar chu dayan chuan mu nom ti in alo en ve reng bok an holama chuan fengi chu muyun hnunga chuan kalin muyunan silipar abun chu a patling bok nen anui le tet tet chin muyun chuan nui to lo tur ti in asli par chu a ayanal te a omlawem ni ti azota dor nai berami an nei chun a cha sak thu lo soin muyun chu thla te chu alak saka muyun chuan lo dang ve bok ma se asot lo khop mai fengi chuan a thalak sak chu enin khatyang slipper nen po model angmai in i chelo tho mai hei wang hi ni hi mei che ho pon an lo du thei viau che ati chuan nangnu te hi min mu sitem ni alo ti a fengi chuan engtikin nge ka ti a ka unau pa cha lo thu ka soi ringot ani kha zanrei towa hospital ate min shwain kalaka ifel box si a lom thu soinan slipper ka le sak bok che a engtik lain nge ka mu sit che ati chuan muyun chuan chong thei reu lutuk ti in asama chuan atwai sak ve waka chuang ro ati le chuan fengi po hnunglama chuan kalin ma se saigala a thut ma chuan muyun chuan atlan san le daya fengi po chuan ala chuan man lo thu soin a au chula a zui ve le ta tho bok atuka chuan fengi chuan eitur siam pa in school anniversary ya an soi tur chu a soi pa mol mola muyun chuan en rengin fengi aron hoiral chuan a rila cham to thu chu alo soi hluka fengi po chuan a eitur siam chu ron chhop watin muyun chuan ein adan ngai te in atui lo lai le soisel ngai chu soi le parparin cream atamin arau lutuk ti le asei mama ti te chu soin fengi la in uluk min alo ziak mol mola fengi chuan school anniversary athleng chep to a chadewin a perform anga an school a chuan alarve hluayang ti te chu asoya muyun chuan lar tur khopin email tha emni kg engzat ngei ni a I thau chan rawin ka sia alo ti chuan fengi chu tho vatin dar thalanga chuan awa in ena chuta muyun lam hoi le in chan le zwal ka ngai ni hi min ngai to na kalome ti in akuta love lem siamin muyun lama chuan aka pheya akal sun nu chuan muyun chuan borwa ka fengi love ka phei chu man chatin anui suka fengi chu aruma lutin a inbuka keji somnga alo pel dai mai thau in ti in exer lak chu atum nga la ma se reitlan le theilovin a ha lutuk chu an holam chu muyun chuan apom hole ta top ti chuan an recitation soya aril rupek le zwal theinan movie te enin muyun la chuan athil ti engkima chuan alo support ve vek zela fengi ruma ngai ventura lu chuan fengi chu lo thau chuak luain an thu soi tur bok chu chong vai chungin a soya amule ngal top muyun po chu phuzokin a om chu dom vong vongin a chuak le tangota skula fengi chu kinyo chuan ron kawin a practice nan mic le sak chu a ron pe a fengi chu a lo lom ve lituk ma se kinyo chuan kiya niptan aleya fengi asha chwa ve wanga ale sak ve thu chu asoya kiya nipo apeve thau chu anwa le dewa ma se thilpe ka pek wang chuan a du lo to big lawa chuan nga yin tlem chuan kinya laka be sei chu anei sang le zwal deu damdo in lama dayan po chu kan zia in dayan ne na chuan muyonan a chhorna sadan le ati du da thu te chu a report ve nya nya zela dayan chuan muyun chuan angai to lutuk ti lo shilin atana chatur che adu thu chu alo shila fengi chuan una wanya ati turalom alo ti chuan dayan chuan
ka hmu dan chuan muian hian a du che in ka hria a lo ti a fengi chuan thil thei ani lo thu le una wan ni a chutiang a thlen thei lo thu soin a kal san chu dayan chuan piang mun in ni chuang hleinem inge thei lo tur om ti in a phun ve sapa school anniversary po lo thlengin fengi chu a in che uluk le a room atanga chuak chu muyun chuan lo kau dingin fengi din na lam chu zoi muangin a pana fengi chuan enge ti don lo zotin a khoi lau chuan zam em in a lo tol hnung zela muyun chuan pot ding chutin a kor ngong kilbe vek chu phel sakin a ngong a toya kilpum a in me lo thu chu a lo soya baka school function ania hetiang hak ai chuan form pa ngai hazok tur chuan shilin akal san le mak school thleng to in fengi chu ji hui bula muyu nan form hak tir bik chu alom lo thu chu alo soinya ni a midang ho po an lawin seina salom lutuka kiya ni chuan ngei om tak takin alo tong khum le a ji hui thin chuan atwar le talo chuta ansar churun langin makeup man phal ani lo baka school uniform ha vector chuan ron shil le a lawin chei sa ho chu an phili boy le ngal ta nuai fengi te po an perform hun chu lo thlengin muyun te po in joy omin an bula chuan an lo kala stage an lon ma a an thu soi tur enon puile in ma se fengi chuan a zian na paper chu a mu zo ta hau lawa anarvas bok nen en lo chuan a soi chuak thei lo ti a hre chiang bok si chu muyun chuan in ngai to fi ma akal na hnung ber a zo chuan fengi chuan makeup room ti in a changa muyun po rang zetin chulam pan chuan atlan let le ta ngal ma se muyun a ron let ma in ansar chuan stage a chuan a kau chho man to bok si ji hui nen chuan performin ji hui chuan paper enin thatak chuan a chiar chuaka fengi chu a hun lo thleng ve in chiar tur chu a nei ve si lo a ril ro chak lo sa mai baka mitam tak ma a azam chin ema engma chu a soi thei lo mi ho chuan a omdan chu nui zatin an lo phun mera muyun po lekha chu mu in a let wata ma se awanang man si lo fengi stage zakle she ti taka chu enin aza na le she ti na chu khonga in fengi angmai chuan a lo tor pui ve a ma se fengi chuan chutia engma soi lo top ai chuan ti in a thu soi ne na in mil lo tak soin ama chanchin le tumru na nei chuan ti thei lo lo thu te chu a soya muyu nan a fui chin dan le abula oma aven him klat dan te dayan po in kong tam taka puin tuna dam lo ma se mi tam tak a in a chak jok thu le a tumru na te chu soin mi pui ho po chuan ku chu an lo beng ve dur dura muyun po chuan ra khata chang chuan video in alo lak saka fengi chu chuan mil tak chuan alo clear ve reng bok an perform zo chu ji hui chuan fengi chu ati thathu soin a fak luama muyun po lo langin fengi chu ati thathu chu aron shil ve a ji hui chuan alo pom pui ve lutuk ji hui chuan kol dongin akal sona fengi chuan muyun chu kai dor dorin ati thatlom nan korle sak tura ti in muyun la in a kai chu lai deuh chu tin alo du lawa fengi chuan ka soi chasia ka mel chazwal so tem ati chuan email chasa rengalom alo ti ve boka fengi chu ansarin office a kawin test na a ati chat le thu bok chu a shila a to bera a minga omring chuan eng college ma alu ve thei don lo thu soin zirna sa zwal tur chuan alo shila fengi po in shi chu ati lutuk chuti la chuan office a chuan kinia lo lut ve in fengi na mu chuan zakin a mail po en changam lo chuan a chuak ta wata fengi ngoi bara a chu chu muyun chuan mu thei lovin intihar tura shwai chwa chu atuma fengi chuan amuta om lo thu chu alo soi ve tlat ma se muyun chuan kai chuak lui thawin ji hui chuan atel ve du thu soin alo in rol le wata
ti chuan an pathum chuan inzui chhuakin fengi kun ngar chunga akal chu kinia an aron kawang chuan zing lama an sarin a haulaya alo mu ve wang khan zakle in let le chu atuma muyun oma chuan a in tau zui chor muyun chuan kongen tura lo ti in fengi chu kalsun man lovin ading tangara kinia chuan ron be manin a hlau angein zing lama zirtir tuin abyak chan kha aron zot chuti la chuan no pangdang lo kalin fengi test na ati chat le thu te chu an ron soya ji hui chuan lo ngai theile lovin alo nyala muyu nan fengi kalsun pui tum chu lo pot son vatin fengi chu en nyam ngot lo turin le test le huna chuan ati thato tur thu chu asoya fengi berla chuan ka theilawang alo ti boxi ji hui po chuan muyu nan fengi ngoi renga kalsun pui atum chan chu shathiamin ti fu lo in ti zet chuan ama zok chuan fengi chu a kalsun pui tanal nal in lama po chuan fengi mu chu fu theilovin ati chele ber chu alung oi thei thlot lo zirtir turin dayan la damdo ina omdai boxi muyu nan arila cham thu soi po chuan ama a insia mai turati in muyu nan adu lo thu soi chuan thin rimin aru machang chuan a the chuak noka muyun po chuan khongai ve ta dewin fengi chu ti hlim sham sham tumin ei turte chu a siam sak ve a fengi ru ma avakal chu fengi la chu alo ngwai lu tuk chu ta thil ei tur chuan kau chhuakin fengi chhuak ve tur chu message dong le in dayan chuan damdo ina ama mutura kawin thuman mo thlaka om thu chu aron shila man mo lutukin a chhuaka muyu nan ei tura sem sakpo chu a ei talawa muyun chuan ei chinin alo la tuilo zui bok nen chuan fengin ei man lo chu ti zia ti lutukin a paile ta veka fengi po dayan nen chuan in mu in dayan chuan thulom tak lo shilin US lama anat na tidam thean oma ankal don thu le school anniversary ya atana athu soiwang khan lom thu shilin chakna anei zwal pha thu soin khathil wang khan dama thlak lel pha in akyanga a omzel theinan thei top chwa atum zwal thu te chu alo soya fengi chuan makti in engtin ngei lo sha thei ati chuan muyu nana athu soi live video alo thon thu chu alo shila in lama muyun chuan fengi lo ho hun chu ngakin alo ho har chu ati in angai to lutuk chu hle hle thei lovin alo phele sekto chuta fengi thoma shat vele chuan an balf chu siam chaderin fengi ngak lo om deuh chuan alo om le a fengi nen chuan in chhunga in zui lutin muyun chu a om dan chu a lai deuh chu ta fengin thil soi tum chuan kalo ngak lo che ati khal le mak chuta games khel der taringotin fengin TV a on si lo chu enge khel a zo chuan muyun chu a chelai vek to nai taka fengi chuan a chhut nai bok nen fengin hlimmel taka a en te chu ti ngai na shelovin en po chu alo en changam lawa fengi chuan lom mel taka akwa tur chu lowin dang vatin atol son ngal vata fengi po chu anui ve ta top fengi chuan nai zelin muyun la chu alo tol hla ve zela atopa phei chuan lukham la in fengi mel chu a mu theilo nan a hlia zui dai zana an unau chuan TV enin fengi chuan dayan chu mun danga treatment la a om dai chuan angai don thu te asoya muyun la chuan midangai to lawa a zirla ya insorbing turin alo shil dai fengi chuan lekha zir chu a beidon thu le college po akal ve thei arin lo thu te chu asoya muyun chuan tumma hawa beidong lo turati in mutur chuan akal sana zinga fengi aru machanga chuak chu arin lo dewin muyun chuan ei tur lo siam pe vek to dokana ei tur chu alowin chhop vek to a ang phiawin tu siam nge azot le shama muyun chuan ama siamani thu soin fengi ei ti ratum chu fengi chuan alo du lo a chan po muyun chuan ei siam ngai si lova a tuya ring lo ani
ma se muyun chuan man betin a ei lui tir le ta thawa arin ain alo tui le si chu pui tui nei lo tak tak amo ati le sham muyun chuan hoi kwala tunge midang omve ati chuan fenge in anui ver vera muyun lama ba hoi chuan amut khamlo chu alo ham le bai bai ya pan na yin tukin hi I fel lutuka email thazwal riau tia fiam chuan muyun chuan lai rizet hian kamel thasa renga lom ti in akal san dai ti chuan lekhazir na chuan chan la tharin muyun po chuan kong tam taka chuan pui ve in aril ru la peng thei le lekhazir ti boi thei te chu alak sak veka fengi chuan alo ui hlom lutuk damdo in lama dayan po chu pan chilin lekha chu a inzir tira muyun la chu akal ve zela dayan ne na anin zirtir lai te chuan lawin rol ve zelin in lama a zirtir sa ho po thei ngilin anin zirtir non zel te chu lung oi lo lutukin alo soya fengi la in kamu chwa la ya I soyania ati lo le kalo mu thlu a ka sheto lo ti in dayan chu azot non le zel mai boxi muyun chu alom lo lutuk fengin lo va ho mai tura ti la in a thu big boxi lo an om dan chu dayan po chuan alo noi ve topa zana amak score changin a college kal theina chu ena dayan chuan lo texin a tho a thinem ti fianan ti dan tur te chu aron shila fengi poin amudon chuan dayan shil angin a slipper chu thla alak sak thlapa zinga tho chu angai te bokin muyun chu asira lo mu in aruma chuan alo mu ve chu a haule borbora ma se asli para en chu a omna aloin son tadai lau thong lu tukin muyun chu nizana athawa emni ti in zota muyun chuan a sha lo thu in alo chang thunga fengi chu angai chu a chalo hle a muyun chuan zep tlatin drama le novel vel chiartlem la izia mayang ati sakringota zan lama alo thoat fo wangin skula po muthu in azir lai chu a shelo fo hi alo ni a amala chuan a tho a chin ti reng a she si lawa muyun chuan science museum ma kalpuin chuta chuan mishing taksa omdan le rilru ba ka thoa chante lawin ziakin fengi chuan uluk zetin a chin chha zela muyun po chuan azoi ve zel fengi thalak ruksak lai chuan fengi chuan ron muthutin alak don ro ro chuan chata ka lak sak turati in a in post chuan muyun la chuan a phone bachi aloti in akal san le daya fengi chuan swal thiama tilutuk fengi chuan dayan kalma in thil pek pek ve ngei du in ma se poisa anei dai lo wang chuan poisa nei dan tur ngai to in chwa atuma muyun chuan akal na tur chu alo zot wat asha du lovin ji hui ne na anin mutur thu soin akal ve duem ni ti azot chuan muyun chuan ji hui mo chu arin ange in alo pe lova fengi chu noi ver verin ama in a chwaka art studio a chuan kalin ava in hlo a zantai taka a howang chuan miswal to pal hlawin a man mo ve hle a muyun chuan in lama fengi ho har lutuk chu ngai to in alo om mai mai theile to law ji hui chu kolin ji hui la in annom dun lo thu chu alo soi boxi chuta chuan chhun lama art studio a in hlo theina advertisement chungchang chu ji hui chuan a soi chuan muyun chu chulam pan chuan a chhuak ta wata art studio va thlen chuan aloin kharvek to boxi chuta kongka bula fenginau telem ama pek ngeya mu phei chuan a hlau thong to hle a ji hui po lo thleng ve in muyun chuan fengi a betlang thei lo chu ngai to in kholaya chuan azong risk le ta topa fengi po taxi a lo chuangin anau pan la ya accident to wang khan taxi a chuan po chu alo ngam lova ma se atlai to em wangin a chuang lui chu anat na ron chhuakin ama chu adik lo le veka theile theilovin muyun chu a phonein a location chu a thon ta topa muyun po chuan lo mu in chulam chu apan tawat
Fengi chuan na taxi chu hmu in fengi po dang veka seat nunga alo chu hmu chuan alom lo hle a fengi chu shwai chhuakin an in lampan chuan apo ho ta ngal vat in an thlen don chuan ji hui poin aron hmu ve vata an tha to thu le ho tur ti in lam chu an pana muyun chuan fengi chu pomin in lam apan pui lai chuan ji hui chuan a thlir renga muyun an enga ma angai lo bik chu nual zetin a le chan ve ta na fengi chu aruma mutir thlapin zana a boy pal takin ti in room pona chuan ngai ven turin a om renga arin ang che in zanreya fengi chu ron tho a le in aruma chang chuan aron chuak le a muyun a chan puina dila a chong vai mek lai chuan muyun po chuan pan vatin arum lama chuan a shwai let le zing thleng chuan a khum bula chuan mu hil zuin fengi chuan a har nu chuan do ta soiwang khan ngaidam chu adila dayan tan thil pek le saka du wanga in hlo tura chuak ani thu te chu asoya muyun thil engkim shil ve vek zel to tur chuan ati a fengi po chuan alo pom khop mai fengi chuan dayan a thahnan kek siam sakin muyunan ei saka tum chuan alo phal lo muyun chu lom lovin akal son ta maka fengi chuak tur chu zoi ve tuma fengi chuan engei lo ti ve yang ati chuan dayan chu thla ve tum thu chu alo soya fengi chuan oi lo zetin chutiang ati turin engin lai chin ne nge in lo nei mana ti ina au zuya damdo in kota chuan dayan te nen chuan omin fengin a thil le sak chu apek chuan muyun chuan anun na tha pa a le sak che ni kha uluk viau ro alo ti chuan fengin soi chu lo ti lu tukin alo mel roma dayan chuan makti in alo en reng thung chuta kek te chu pe in tha te chu alak saka muyun bok chu lo in rol le in dayan ke ka siam sak chu thikin a siam tui lo thu so in alak sak le maka fengi la chuan alo ei lo thei lutuk chuta dayan nena chuan amumanga an accident lai a mu le thu shilin muyun chuan a comics chiar amang phana alo ngai sak le maka fengin a chiar ngai to lo thu soi chuan pan na in a phone chu alak saka a thil chiar ho chu a soi chuak le para chutia anin ban boy lai chuan dayan chuan alo thlir ve renga school notice board ta chuan an mark tarin chute chang chuan an college lu theina a sha thei ta boka muyun chu college chaberbera a lu thei lain fengi ero chu a thei ve der lawa fengi chu muyun nen an kal sang to do na nga yin a hlim hle a muyun ero ril ru boy mel dewin a chungoi reng thunga fengin weekend a kanin mu in ei tur te po ka man changin ka run thon don che lom ati po chuan muyun chu alom thei lawa chuta an school thupuan ngai thla ka hun chuan fengi chuan earphone adila muyun chuan lo phor ve mai in mase ashui fengi lama mi chu pot toi tlatin fengi ngai thlatur chu muyun lama chuan a on zela muyun a dar a ngeng ti chu muyun chuan chutia nai taka a dar ngeng ang maya fengi om chu nuam chu alo ti ve hle thunga school an ban nu po chuan muyun chu ala tum deuh luawa fengi ero ti chalu tuk lo ma se college akal thei tur chu a hlim ve em thunga muyun ne na chuan an sarin singhua college a alo recommend thu chu soin chutiang college tha a alu thei bik tur chu alom pui thu chu a soi luam boka muyun chuan lu turin min duem ni atileta fengi chuan te reng mai ti in chutiang college lar le tha chu a markin a phabik chu a van nein mitam tak lu thei lawanom la ya test po nei ngai lova a lu thei tur chu a van nei tho chu a shilwa ma chu baka college shana an lu tur chu fengi chu alom bik riau boka muyun la chuan lu turin karil ru kala siam fel lo alo ti le dai fengi le muyun chu airport ta dayan chu akal don ta ka chuan thla turin an vakala ma se fengi chuan a thlo chwa hun lo en swalin an pani chuan darkar thum ngotin an thleng ma zuya muyun chuan fengi chu ha tha ka tilutuk
ti chuan Diane ngakin airport a chuan an thu ta ringa fengi phei chu mut kham lo le in muyu na dar ngeng chuan amu hi le der Diane po lo thlengin akal tur chu fengi chuan a tha nei chuna ni angin a ui ve hle a in thana thote an soi lai chuan an bula muyun po alo ding ngoi ve renga fengi chuan engi motal soi ve turin ati a muyun po chuan dam le va tura shilin akwa ve ngei chu Diane chuan makalo tilutuk fengi ero muyun che dan chuan anui chu alo ti za hle thunga ti chuan Diane chu thla felin fengi chu akal na lam thli rengin Diane chu angai tur tho chu asoya muyun la chuan in la in mule mayang ti in alet pui le dai ti chuan hun po kal zelin fengi po college entrance apek na chuan tling ve shamin Mingzian University a chuan alut ve thei ta lau maya muyun nen chuan college a kalin inziak lu tur chuan an kala fengin kinia hi khonge le ati chuan ani chu lam koi tur aneya alo tla yang alo ti sak chuti lai chuan zirlai pakhatin fengi inzialu na lama shwai tuma alo pan chu muyun chuan lo dang vatin puyan ngai lo thu chu alo soya fengi chuan muyun chu an college kalna ain ang to don si lawa ami zia chu thlak ve dewa nel om taka oma chan siam cheu tur te chuan a shil ve mol mola akoma azoi koi thei turin om reng to don si lawa ti in a shil mol mol lai chuan muyu ne ro chu alo nui suk thunga fengin anui chana zo chuan nakina ila shemayang ti ringotin alo la chang zuiye registrant ti na po chuan fengi chuan muyun chu angai to hle a college thara ngeng deu le swal dewa omlo tur chuan a cha zui le mol mola a pumta na chatur dam doi te chu ei thei ngi lo tur te chuan a cha reng bok muyu ne ro alo nui suk suk du leka chuta inziak lut ve tho me che pakhat chuan muyun chu mufu in amit chu ala hle chu nu po chu midang ho chuan mel chati in an endu hlom viau bok fengin mel chati thu soi po chuan muyun chuan alo ngai ven lem lawa chu nu ron kal phei chuan muyun na mi chulak tumin muyun chu amit mei ru renga ma se muyun na kalpel don thleng po chuan muyun chuan mel khate po in alo mel lawa registrant ti don chuan rin lo dewin muyun chuan Singhua ain Mingzian University chu alo thlang ve dai chu ni in fengina sha chuan a college hun man dan tur chungai to in muyun wangin meiche hoin an tlon ronanga anti boile dan tur vel ngai to in a hu phur lutuk lom lo zeta anin zui nak lai chuan an pe a senior ho chuan mithar meiche chelo deu deu ngai zong tur an lo mel kwal ve boka fengi lam an ron hoidon chuan muyun chuan fengi chu an du ve mai lawin an mu lo nan alo din hlia da ya chumi te chuan ji hui local mek zok chu mu fu in an pan ta chat ma se ji hui la chuan muyun te lam ringot chu alo mel thunga an college lu na le zelain ang don chu khwanu ro tan ni nge rin thu te chu asoya thil ei puya chuan a som ngal fengi chuan an pahnia ei tur ti in cafeteria a ei tur thu chu asoya akal san dai muyun po chuan keipo cafeteria ka ei don ti in fengi chu azui le zata ji hui po chuan rang fe in azui ve le bok fengi meiche dorma inziak lu tur chu a minga omve lo thu le ani chu campus po na in lwa tura an zia lu thu chu an lo shila fengi chuan makati lutuk lom lo lutukin muyun chu a be ngala kota muyun chu ron thlengin an in lwa na cha bi chu a pe a anu le pa ten an ngai twa wangin an una wa hostel omlovin in lwa tir an ni thu te chu alo soya fengi an in luan na tura thlen chuan arin ai takin alo nuam rewa muyun po chu lo om to in chuta an nu le pa ten lo video call in chu anom le nom lo te an ron zo ta fengi chuan nom chu anuama ma se pa ngai taka midang anga hostel om ve a du thu sei tum lai chuan muyun chuan lo ti buayin engki ma tha thu le an ni po lo zina lo en sak ve tura cha in call chu ada sak dai
Fengi ni na chuan arila jam thu chu asoi zui zat boka. Fengi po in tumbur chuan ei tur chu asyam sakle nu. Muyu ne ro fengi ne na anom dun le thei tur chu alo hlim ru viau thunga. Dan ngai te in muyun chu basketball team a tel le in a thiam zong tak ani bok nen midang mit chu ama chuan a fule chup to. Chuta chuan registration ti na a meichia po khalo tel ve in anin khel zo chu muyu nan fengi telam panin tuye du thu soi chuan ji hui chu la turin a kalwata. Fengin zui ve tum chu tu emonen in tokin meiche mel cha ati deuh kha lo la ni zui. Muyun chuan fengi chu a cha empty chu a ron zot vata. Chu nu chuan in me sha tirin king ju ani thu soin fresh rem ni an ni ve ti a zo lai chuan muyun chuan ngai ven lovin a kal san le da ya. Fengi chuan a ku chu lo van vatin an ming le muyu na ming chu soin una wan ni thu te a soya muyu na nung changwang chuan shethiam sham tur angenin a kal san ve ngal mai bok. Class an lak lai chuan fengi hlo ang ngein an classmate ho chuan su muyu na nen una win ni te ro dorma omlovin inin lwa dun ti kan lo sha a kan lo leng thei angem ti vel muyu na chung changa chuan zo na chu an zot le mol mola fengi chuan aning le pek lutuk. Chuta an beng chen em wangin an zir tir tu chuan fengi chu ala hau pha zui. Fengi chu lom lo le in muyun wanga chuan apu le bur to. Le lama muyun po library a lai chuan king chui kha lo kalin anin mo fu le thu chu aron soya. Muyun chu biak tlang nel chu atum viau nan muyun chuan alo ngai ven si lo chu athin chu arim ru chu na. Chuta muyun chuan fengi message dongin anui suk suk lai chuan alo mu le si bok nen alom lo zwal hle a. Muyun la chuan enga ma ngai lovin tho sanin akal san zui mak bok. In lama fengi chu college muyun wanga meichia in an biak boy reng wang le zirlai angai sak thei lo ba ka zirtir tu ten an hau pha chu lana hle in atanga in son chwa chu atuma dorma omve mai chu tumin athom no chu asyam mol mola. Muyun la chuan rem ti lovin athom no ada ma sak sak chu alo da chwa sak le zel bok. Anu le pa pon an phal don lo thu soi chuan fengi chuan a shil vek to thu chu alo soya. Anu le pa chuan a thutluk na an pompui thu soi chuan muyun chu lom lovin ti tawin a chwa san ta mak. Zinga fengi chuak tur chuan muyun chu a kong ka bula bia in a thom no po chhun lama alak chwa tur thu chu asoya akal son tur chu muyun po lo chuak ve in na nei ti shat lutuk chuan din po chu ading ngil theilawa. Fengi chuan ngai to in a boy pui ta vata apum anal em ni ti a zo chuan muyun chuan a that thu chu lo chang ma se fengi chuan ana ti shathiamin a boy pui zui vata. Muyun chuan ama chungai to lova kalsan tura ti po chuan fengi chuan chutia na nei chunga kalsan chu a thei mai bik si lo ei tur te chu siam sak le in chutia a ei tur siam lai chuan muyun chuan alo thlek ru le zok zok china fengi chuan a ei siam chu ei tur ti in muyun chuan ei tuma fian po chu a keng tha thei lo fengi chuan a hop tir le ta ringota. Chutia na nei thut thut ani wang chuan fengi chuan ngai to in son chwa atum po chu a chule pha ta ringot muyun po chuan adam lo der chan a hlotling ti sha in a rok tak chuan a hlim ru hle a zan lama chuan angai ang bokin fengi chu thau a le in ruma chang chuan a ron chwa ka muyun chuan pan vatin a ruma chuan dim takin a shwai le ta. Fengi midang bula room in cho ma oma phal lo chan po zan thoat anei wangin midangin annoi zat le ama a in ti nat pal a hlo wanga lo ni a in lwa shan po anu le pa ni lovin ama soi chwa ani boka. Fengi khuma mut filter nu chuan ama veng pa turin a room lampo pan ta lo chuan fengi khumbula chuan mut na pha in amu vele ta nga la. Fengi chuan zo te wak vai charin ma se mi tui ni mo a zo te chan him dan chu video lo cover sakin alo edit saka
zote ti na tum ang le fengi chu ran laka nun rong tak ang chuan social media chuan a video a viral na sa hle a phone call moi lo tak tak te don pha in muyon le ji hui po chuan tu te nge shelovin an thin rim pui hle a fiana le zote a chan him jok dan video siam saka an post ve po chuan mi ho chuan ring lo lak lo in soi fia tum le lem chang anga an ngai sak zel mai bok si University lama po zirlai dang ho ngei ron lo pha in chung zenga chuan kingjui cha chuan alam changin fengi chu to sham sham tur te chuan a fui ve china mi ho chuan an la thei ngil sak mai tur tho te chu asoya muyun chu lawin rol vatin mi ho thei ngil nga kher angai lo tho soyin fengi chu adik ngei ti an fia zo don tho chu soyin fengi chu akai son tangal maka kingjui chuan alo thik mel hle thung ti chuan an boina chu lian tul tulin fengi chu ati tu sha si lovin boina an thlen renga social media a chezongin alar zel boxi a anin thlenga zuin zo telem thi sen kai te an kong ka bula te chuan an lo khaya fengi po anun mandan boi pha lek lekin a engti ma chu atui theilo muyun chuan an pu na diklo tak chu do tani ti chian tumin azo te chan him dan le en kol dan chu video siam sakin chumi theder pui tur chuan a basketball team ho chu an pui na ngen zui boka ti chuan atopa muyun thorim na zara fengi po in zo te chu tinna lovin a chan him zo ka ni ti chu an proof thei ta shama fengin muyunan atana ti sakti asha chuan lom in akwa a abianga chuan a fo sakte chu muyun chu alo lai le pek to lutuk fengi kwa na chu changchungin phel sak chu alo tum ve ngara chu ti lai chuan fengi chuan kol dongin zote chu cafe pakhata an po berin alo adopt du lo wang chuan muyun le fengi te chuan an vada a ma se fengi chuan an enkol chata an ngai sak lo a hlau buk nen kalsan mai chu a she bok si a cafe chuan thok tu an zon bel lai takani wangin muyun chuan part time ma thok ve mai tur chuan alo rona chulai hmuna chuan kingjui khalo kalin coffee le tur chuan aron lut ve lola fengi te mu chuan an video post te alo mu thu le arin ang che a fengi chu a filim wang chuan faklua min thiana te chuan aron soma fengi la chuan alo rem ti ve mai bok kingju kal nu chuan fengin a felati thu le a mel chat ang boka a real ru po a tha ti thu soi chuan muyun chuan angai na chian ni lo thu soin nei lo turin alo shil ve thunga tuang takin hunan mang chawdo ne moti lain fengi thona dor nei to pa chuan zo te chu a khongai wanga en kol ni lovin a dor tlo tu te en noma alo mang mai maya naw telem ang maya no pangin an khoi vel chu fengi chuan ngai thei lovin a na po chu ban sana zo te po chu lak le ta tum thu chu asoya dor nei to pa chuan lo rem ti lovin kon chekan sign vek to a zo te chu lak let a phal lo reng reng hi alo ni fengi chuan muyun chu kau fatin an boina chu ashila muyun chuan koncheka chuan zo te chu chata ka en kola veng him turin a intiama ma se a bo chha thu soin police ne na complain an tum ta ka chuan dor ngak to pa chuan hlaule si in zo te chu alak tir le tange nge muyun chu basketball team a po che tha chho zelin mei chi ho chuan an du ronin muntina muyun na chanchin chu an soi le to a fengi la in a unaw nu ni ti an sha chuan an bor le lui lui hlau reng rengin muyun na mingan lam to chuan alo in thiar filim wat zel thunga a chan kom ve ber ji hui po chu abang chuang lo ji hui chuan muyun chu school an kal ho chin lai changin adu to a rei tak adu in alo zui kwal ve to a biak puya in soilu chu hantum ve ma se fengi ero in muyun na chanchin soi chu alo ne hlui thunga le lama muyun chu a che tha chho zel ba ka an coach chuan a thiam na mu sakin basketball team leader a chuan a fapa lindi aya chuan ada ta boka
midang ho chu lom lovin muyun chu mithar berania an zinga chuan junior berani a chutia an kapte nei lai aron thlak chu an rem ti lo viawa muyun hnuaia training nei po chu du lovin lulu lan chwa ve ta china chu mai ba ka lindi chuan ji hui chu du hle in ji hui la in muyun adu le zel bok nen lindi chuan muyun chu a hwat pha le zwala ti chuan muyun na thu an oi du lo wang chuan coach chuan shem na pele in an lung oi lo chu muyun chu swal run tumin an nor boy zuya an bo ruak chu fengin a sha chuan an professor in abyak na po ngai sak lovin class atang chuan chhuakin muyun te lampan chuan atlan ve nga la muyun chu pui tumin chutia an nek boy lai chuan an university basketball team sponsor tu Oyang group chairman lo langin chutiang boy na an nei le chuan an sponsorship po an lak le tur tho chu an ron soya anin swal po chu an to ve ta sham ti chuan muyun te in khel ni po chu lo thlengin muyun te tim po chang hle in en tulama fengi te chandun po chu thu in an au na sa hle a chuta chuan Mr. Oyang te po khalo kal ve in khwal lian an ni nge a King Jui kha abula ombokin anni pahni hi una wanni ve boka Oyang mitsu mipui entu zinga chu fengi laka chuan a fuchata kalson tamai lo chuan fengi chu amel tareng bok King Jui chuan ron bia in fengi chu idu zongem ni ti in a u ne na chuan a zota Oyang chuan chang lovin an thutna turlam chu apan san ta chau ti chuan game po chu khel zelin muyun te chuan chakna an chang le ta nge a fengi te chandun muyun na lampana an kal lai chuan King Jui pangpar borna zet kenga muyun na lampan chu an mu a vapo ve mai lo chuan an ding dat King Jui chuan an chaklom puinan pangpar chu muyun pe ka tuma muyun la chuan ngai ven lovin fengi te a mu chuan an lam chu apan san le ta dai fengi bula chuan kalin anin khellaya athla alo lak sak le saklo chu azota fengi po chuan a phone chu alo pe ve mai moyu nan athlala khau a soisel sak chuan kathiam lo katia min lak sak ro iti tlatani kha ti in alo vui ve nya boka chutia anin bevel chu oyang chuan lo en ve rengin fengi laka chang chuan amit chu alo son thei me ulo lelama muyun te bula King Jui chu lo kal ve in an chaklom nan an ti min zan je an kil na chuan telve turin fengi te chu aron soma muyun chuan lo chan khalin fengi chu aman lo thole ama pu atel don lo wangin fengi chu in lama asiam sak tura a ho ma angai thu chu alo soi deuh muk fengi la in rung bol ha dam thei na chu lo nial phal lovin an local tur thu chu alo soi ve mia boka Tim zan je eina chuan telve ngalin midang po in muyun chu athiam zia shefia to in an captain tur chuan an pom nget ta hloma King Jui la chuan muyun mi chulak tumin a ei tur du te chulak sak turin alo te ve boka ji hui chuan lo ngai thei lovin dokan chu aman lo ti vir sak dai muyun le ji hui te chuan fengi chu ei tur pe in an du sak ve lutuk chu King Jui chuan alo ngai thei lo hle a midang ho ma a chuan muyun chu na King Jui chuan zui chuak ve in muyun chu basketball a khel thiam ema ama po chu zin po chuan a thalom alo ti ve maya an ruma anin zui lu le chuan midang ho chuan anin kara engi motak oma ngain an lo chai sap sapa King Jui chuan an pu na chu phadu lovin omze nei zet chuan alo chang le ta Mase muyun chuan basketball zirtir tura ati thu chu alo soi chuak le topa abak engma an soi lo thu chu alo soi ve mak midang haula chuan nula chhelo deuh han zirtir chu lo chakin an lawin chu sap sapa King Jui chuan soifu lawa inti hmel lutuk muyun chuan atlai to thu soin fengi bana chuan wanin a chwa pui ta daya ji hui chuan zui ve ngalin a chwa ma chuan King Jui bula aru karala thil ti lo tur chuan a shil zui sham
in lama chuan fengin muyun hne na lo thu soipo chuan a hria thiam thu chu alo soi ve le zela fengi chu abula thok tura du shim shim hi a ang ber zok bok nen fengi po chuan makalo ti ru hle a class an ban chuan muyun chuan lo ngakin kinya zanjarun ei tura an ina local don wang chuan homa a rongbol angai thu chu aron shil fengi le ji hui chu an lo phur lutuk chuta fengin ana tharlom na ani pa mai thu chu alo soya muyun chuan ana mu na velte chu azota Mr. Oya nga personal assistant ani don ti asha chuan basketball court ta fengi amel dan kha alo mu mai lo bok nen arem ti lo hle a avoi khat nan muyun chuan fengi chu thil nge nin chu company a thoklo tur chuan ange na fengi la in ani ang zirna lama thiam lo le na tho tur po mu har satan chuan chutia na a mu le lo a chabok si chu alo bang phal bik lo an pani chuan in hnial le in anin ti thiam lo lek lek do na ji hui chu lo in rol vatin nakina soizom mai turati in lama fengi chu aroma ji hui chuan moi taka chein a first love kinya mu a moi thei ang bera lan chu tumin an lo chang ve lutuk ruma changa an chuak chu kinya chuan muyun bula chuan abel nu nen tun lai chu anin kar a that lo thu le an buai mek thu chu alo soya ji hui le fengi te chuan lo she ve vekin muyun chuan an din na lam chu apan vata fengi mit mul lem chu a po thlak sak dai chutiang chu engwanga wange ti azota ji hui la chuan chutia anin cheina rei tak an be to alo ti cha sak chu alo lom lo lutuk muyun chuan a ti mel chha jok thu chu alo soi muka chuta ji hui chuan kinya chu abel no nen anin kara that lo chuan midang pan sana a aya cha mei chia pan mai tur chuan alo shila fengi chu soilu alo tum viau nangin kinya chuan fengi chu mei chia anga a en lo thu le abel no hi school an kan laia changa adu a azui to ania akal san thei lo thu te chu alo soya fengi chu aril ru na hle a ami padu ve om chunin me chia angpo a en lo chu alana in a chang chuan atlan chuak ta dai muyun po chuan a zoi vata fengi chu ril ru na zetin kota chuan a thu a ami padu masak berle ton thleng po a mi padang alamel san ngai lo na in mei chia angin en lo ti asia a atan chance om lo ti asha chiang ta chu aril ru na hle a muyun chu abula lo chu in ton chum chu chap turin a shilve boka fengi chuan muyun om chu ngengin muyun la chu alo chukong reng bok nen min kwa ve ta che karil ru nat mek hi ti in chap chau chuan ama le ama chu a in kwa tir le ta zoka muyun om ngeng chuan a chap zui ta vak anol chuan fengi po in malam apan ve to angai thu le kinya chu chian anga en ve mai atum to thu chu asoya muyun chu alo hlim ru le thunga pona vot bok nen ti in fengi chu in chung lama lo poi tumin apoma fengin min thlawange alo ti chuan ka thlau to ngai che emni ti in thoveng hwai chuan akal son puya fengi laka chen sa nei ve thei don ti asia chuan a hlim ru viau bok ji hui chu fengi te na kalin fengi ne na chuan an university in competition ba sayin chuta chuan mani talent cheu show an phal thu te chu soyin telpuya chuan ron soma fengi la chuan talent anei lo thu soyin alo pe ilawa ma se ji hui chuan la manzir chopanga an perform thei thu le atel du chan po muyu namit alak ve thei nan ani thu soyin ama puitur chuan fengi chu asoma atopa chuan fengi po chuan rem ti ve shamin ama ero chu arem ti chan chu lomana poisa tam tham fe ani wangin chak adu wang lo ni thunga ti chuan lam chu an sirin an be na sa ve hle a muyun po chuan fengi lam zir lai te chu enin alo nui ve suk suka anin ti siak na ni chu lo thlingin ma se an ngai ang chu alo ni hau lo mani talen ni lovin debate in ti siak na alo ni renga fengi le ji hui chu an bang bau lutuk
chu mai ba ka anin cheina chu lam tur anga anin thuam wangin midang chuan an soi neu newa an rel zui chiam bok si a debate lam engma an zir lo ba ka an thiam lo wangin stage a chuan a shan ve ve in an ding tarana an zak dun to lutuk muyun chuan chu thil ti tu chu kingjui ani ti sha in fengi ti boy chu ban san tur ti in alama ril ru apek don chuan lo ba ka ama nei lo tur chuan a shil non le a fengi zak taka omwang chuan alom lo hle bok kingju in ati ani lo thu soi ma se muyun chuan a sha chiang bok nen poi soi lo anga lem chan te chu a hwa thu soin fengi zak taka stage changa atlan chwa chuan zui ta dai kingjui thin chu arim zwal pha sau thunga pon lama chuan muyun chuan fengi chu lo nem ve ma se fengi chu a za em wangin muyun laka chuan a in shi thla a mi tam tak ma a mi nui za burani thu te chu soin a chap deuh ti ti muyun la chuan midangin an nui zatna che ti bo turin le an mu dan che a dan theinan round dut lia chuan theitop chwa ro a ti chuan fengi ti ngai na shelo lutuk chuan a oma chum datin a kalsan ta ringota muyun po chuan a zui le ta tho ti chuan fengi chu a hna te chu chanin office akal ni ma sabera chuan muyun chuan zuin chu company a thok lo tur chuan a shil le a fengi la chuan du lovin chatakin ka thok thei ti ka hmuti rang che ti in lifa chuan ron chwa ve po phal lovin anem lut le a ti chuan Mr. Oyang anen chuan a shan pa in thil te chu in shil fe in Mr. Oyang po chuan a personal assistant ani angin thil chu lang te chu a shil ve zela fengi po in a hna chu nuam ti hmel takin a thok chho zela Mr. Oyang chuan fengi chu engtini moni tak hian angai na ru riawa lelama an company ya fengi a thok ti a sha chuan kingjui chu thin rip takina u mutur chuan akal ngala a u ne na chuan fengi chu engwanga chhor nge ani ti zotin a aya cha chhor tur tam tak thiam na lama po sang tak tak anom la ya fengi ber kher alak chan chu thin rim takina zota Oyang chuan company chu ama tanya loin rol boy lo tur le ana thok tur po aman a do du athan thei tho chu soin fengi chu tina lo tur le alaka boy na siam sak lo tur chuan a shila boy na asiam saka a chunga thil a thlen tir ni chuan a en liam mai mai lo tur tho chu soin a kal san ta maka kingjui ril ru chu ana in a thin rim zwal hle a ami padu ruk em le a u nau pa in fengi ringot an ngai twa chu alom lo hle bok